Van chhiar chumi van khawpuia ka tiang anga chhinchhiahna phelh tlak an awm em tih ah te kha chu Beram no talh tawh ah chu a lo kal a tih kha talh tawh chu ka tinge lo kal an la talh dawn chauh sia tih te kan ti mai mai tiraw. Mahse hun awm lohna hmun atang chuan kha Lal Isua Krista kha a rawn kal khan kan tan Pathianin Beram no talh tawh. A thisen a tlanna tur atana a thisen zawng zawng rawn a rawn pek tawh kha a rawn inpe a ni chu. Chu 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 thisen sual thenfaina kawng awm chhun a rawn pek a chu a ropui em em mai a. Chumi tur atan chuan tuar a ngai a, thih a ngai a ni. Keini chuan a rawn piang a, rawn kal chho zel a, chawimawiin a awm a, heta Kalvari a thi a, hei kan han ti thin a, a dik tho mai khawvel atanga mihring nun dan atanga kan chhut chuan. Mahse, van kha chhinchhiahna phelh a nih dawn khan Lal Isua hian a tuar a nihna tak takah chuan a tuar vek talh a ni tawh a ni tih kha a thisenin a silfai tawh a ni. Chutiang ang ral vekna tuar a tul pawh tuar tura inpekna i thu ni se, i thu ang zelin ti tur hi chuan tuar tura inpekna a ni. Tin a dang leh chuan bawi ni tura inpekna a ni. I thu ni se ti tur chuan i thu ni se tih chuan chinah naupang ho bulah kan sawi a, ka boss, ka boss atan ka thlang che kei chu i kit ka ni tih kha kha khan a sawi fiah hle ka ti a, boss leh kit. Chhiah hotu leh chhiahhlawh. Chhiahhlawh chuan tha a tih a sawi thei lo, a sawi ve ngawt thei lo, a hei chu ka a tha lo ang a ti thei lo. A pu ina tih tura a hrilh apiang kha i he lovin a zawm ngawt mai tur a ni. Chu chu bawi dinhmun chu a ni. Chutiang ang ti tur. Chutiang ang khawpa dinhmun hniamah chuan kan Lal Isua Krista kha a rawn pe. Chutiang ang chuan Mari pawh hian i thu ang zelin ka chungah lo thleng rawh se a tih hian ka Lal Isua amah a pian tak tak dawn chuan e, eng pawh ka huam e, tuar ka huam e, ral raih ka huam e, bawi angin ka inpe e a ti na a ni. Chuvang chuan he thu hi a na mai lo hle mai a Mari duhthlanna hi duhthlanna a siam hi. Chutah erawh chuan thil lawmawm tak chu vantirhkohin Thlarau Thianghlim i chungah a lo thleng ang. Chung nung bera thil tih theihna in a hliah thu ang che, ti ta. Lal Isua Krista hi i mihringah a lo pian dawn tak tak chuan Thlarau Thianghlim in hma kan hruai zel a. Hei hi a pawimawh khawp mai. Vawiinah pawh hian kan Lal Isua Krista he a pian hunah hian, a pian hun kan lamah hian kan thinlungah a thar a, a lo pian thar lehna tur atan chuan Thlarau Thianghlim tan hmun kan ken a ngai tlat. Chumi a nih loh chuan Lal Isua hi a thuin a Lal Isu i tan ka rawn inpe han din ti thin mah ila, ka thinlungah hian lo cheng rawh han ti thin mah ila, Chu Thlarau Thianghlim hriattirna leh Thlarau Thianghlim awmpuina leh pawlna tel lo chuan ka Lal Isua hi keimah ni a thleng tak tak. Marin, Lal Isua a pai dawn pawh khan a chungah Thlarau Thianghlim a thleng nasa phawt a ni. Hei a pawimawh lutuk a. He Krismas ah hian Lal Isua Krista hi a thar a keimah nia lo pian leh theihna tur atan chuan Thlarau Thianghlim tan hmun kan ken a pawimawh dawn a ni. Chu chu a pawimawh hle mai. Tin, Thlarau eh Pathian thil tih theihna in a hnial khu ang che tih thu a hi hei kan han sawi theihna kei ka lo eng ang takin nge a hnial khu tih kha ka lo chiang lo hle mai a. Tun tum Kristian tlang au ah nge ni ah khan chiang tak maiin sermon ah khan a lang a. Thlarau Thianghlimina a hnial khu tak avanga Mipuiina i Isua kha Josefa fa a ni lo tih an hriat loh zia te, i a thih hnuah chauh Thlarau Thianghlim lo thlen hnuah chauh khan Pathian in a pai Thlarau Thianghlim in a pai tir a ni Pathian tih kha a hma chuanin Josefa fa ni lo tih kha an hre lo reng reng. Hepa hepa hi Josefa thing lem siamtu fapa kha ni lo mi an ti mai ni. Hei fala tih te ka tih ang chi ho reng reng te chu i midang hian kan han hriat sak nasa khawp a, sawi tur lo lo hi kan lo sawi sak a ti lo. Anmahniin an nu te nena ka tih ang a, an nu leh pa te nena an inzawmna tha tak mai an nei a, fa ang chiah nu ang. I nu hi, i nu leh pa te hi i pa tak tak a ni lo tih lo thil ral duh kan tam em em lai khan. Mahse, Mari leh Josefa chu Thlarau Thianghlimin an hliah khum tak tak mai chu khawvel khan a hre lo reng. Josefa fa angin a lang tawp mai ni chu. Amaherawhchu, Thlarau Thianghlim a chungah a Thlarau Thianghlim a lo thlen hnuah chuan kha kha Pathian Fapa a ni tih kha a lo lang ta a. Khatiang khan lunga den hlum pawh ngai loin Mari kha hliahkhuhin a awm a. Tichuan, Pathian Fapa hringtu, enkawltu, mi hamtha, mi vannei a lo ni ta a ni. Chu chauh ni lovin, Mari inpekna avangin keini hian chhandamna kan lo chang thei ta. A van lawmawm em emaw? I thu ang zelin ka chungah thleng rawh se tih avangin, Mari'n a tih theih avangin keini te hian helai ram tel khawr Mizorama awm te pawn Lal Isua Krista chu kan la leh chhandamtu-ah awmin, Vankhua leh tui ka lo ni thei ta te a va han lawmawm teh lul em em. Chuvang chuan Mari inpekna ang hian keini pawh hian Thlarau Thianghlim pianna tur atan i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se kan tih hian midang tan malsawmna kan lo ni thei dawn a lo ni a. Midang tan malsawmna kan nih theihna tur atan he Mari anga kan tih theih hi a va han tur em kan ti thei dawn em. Isua pianna atana pawimawh hmasa ber china kan sawi tak ang khan Thlarau Thianghlim tana hun ken hi a ni. Thlarau Thianghlim Lal Isua chu rilru inngaitlawm te hnenah chauh a inlar thin kan hria teh rawh. A chhan chu amah kha inngaitlawm a, tlawm lutuk a, engmah lo a insiam khawp kha tih ang a nia kha mi chapo khatiang hian khan a piang thei lo, a inlar thei lo. Rilru inngaitlawm te hnenah Krista a inlar thin. Chuvangin Mari anga i tuam zelin ka chungah thleng rawh se tih hi ringtute, Lal Isua tumzuitute hian nitin a kan tih thar leh tur a ni. A bik takin he Krismas lo thlengah hian Vawiin chawhnu hun nge helai hmun a rawn inkhawm te hian haw u, kan rilru a tharin Lal Isua pianna atan hmun min dil hi i thinlung kawngkhar a kik chu tia min dil reng a hi ho khawn thar leh ila Krismas tak tak chu he kohhranah hian a lo thleng ang. A ni lova kan lawmna an chin a, a lawmna pathum kan han sawi kan programme felfai takin hmang mah ila, Tin zaikhawm te tui takin zaikhawm mah ila, kan ruai te hlim awmin ropui hle mah se, keimahni thinlungah tak tak hian Lal Isua Krista hian hmun a luah loh si lo a, tun Krismas ah hian a thar a pian si loh chuan awmzia awm lo ang. Chutiang ti thei tur chuan haw u kan rilru a lamah hawng ila, kan rilru i pe thar leh ila, Isu, Vawiinah hian kan thinlung bawngin a lo piang thar leh la nang kan chatuan lal turin haw u i ti teng ru. A thu a sa ringawt lovin he khawvelah lal tam tak an lo piang tih hla kan sa thin tiro. A chang tawpna Isu, vawiinah hian kan thinlung bawngin a lo piang thar leh la nang kan chatuan lal turin kan kut riang hi i chul mari kut chantir la. Tih te kan sa thin tiro. Hei hi a tak takin vawiin chawhnu a rawn inkhawm ti hian Lal Isua tan i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se kan tih at pawimawh a ni. He thu hi kan Lal Isua Krista khan a pa bulah a sawi a ni. Chu chu kan tantu khan a rawn chhiar a, khen ve a awm dawn khan nangma keima thu ni lovin nangma thu thu ni rawh se a ti ka ti ro. Ka Lal Isua Krista hian min tlanna tur atan hian I thu ang zelin ka chungah thleng rawh se tiin inngaithlawmin a lo inpet hmasa a. Chu thu vek chu amah paitu tur Mari a rawn ti ve leh a. Keini an hnungzuitu a ringtute hian chu chu kan ti ve leh kan ti ve leh tur thu pawimawh tak chu ni ta a ni. Chu chu vawiina kan thupui pawimawh tak mai chu ni. Isu vawiinah hian kan thinlung bawkin a lo piang thar leh la nang kan chatuan lal turin kan tih theihna turin kan thusawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.